Thlirtu leh ngaithlatute Nilaini chibai leh vek u le. Tun tumah chuan club ropui Arsenal in nomawi an chawi chungchang atangin bul kan tan ang a, kum 22 hnu zetah Gunners team hian English Premier League nomawi an chawi ve leh ta. Hemi chungchang atang hian bul kan tan ang a, hemi hnu lamah inkhel result leh football dangte pawh kan ngaithla ho chho leh dawn nia. English Premier League-ah Manchester City leh Liverpool te an champion chho malh malh a, chung karah chuan teuh deuh deuhin Arsenal an kal thin. Fiamthu thawh nan tak an ni hi hman thin an ni a, pahnihna an ni thei hle. Kuminah pawh League Cup-ah a vanduai zawkah an tang a, English Premier League-ah pawh tawlhthlu leh zauh zauh thinin, mahse, kuminah chuanin puitlin lam an pan tawh tih an lantir a, kum 22 zet hnuah English Premier League-ah nomawi an chawi leh ta, Arteta chu a fak awm hle. Arsenal lam hian Carlisle Hall-ah Burnley chu an hnei a, City result-ah champion thei an ni kan tih kha. Nizana inkhel hmuhnawm takah City leh Bournemouth te hi goal khat ve ve inpeiin an inhneh tawk a, Bournemouth tan Junior Kroupi chuan goal khungin City tan Erling Haaland chuan goal khat a khung ve bawk. Hei bak erawh goal dang a luh belh zui ta lova, goal khat ve ve inpei inhneh tawkin Arsenal team hi City chuan an um phak thei ta lova, champion nomawi chawitu chu Gunners team an ni zui ta a ni. Tihian Arsenal team hi Mikel Arteta hnuaiah Arsene Wenger-a'n a kaihhruaia an champion hnuah an champion leh thei ta a, English Premier League-ah Arsene Wenger-a'n a champion pui hnuah champion pui leh thei hmasa ber chu Mikel Arteta tihna a ni. He chawimawina dawng thei tur hianin an nghak rei hle a, beidawng duh lova an tih trau trauhna chuan rah tha kuminah a rawn chhuah ta. An lawmpui awm hle mai a, English Top Flight League-ah tum 14 an champion na ni ta chiah bawkin season tawp chu tha takin an khar thei dawn ta hi. Kumin season-ah hian Arsenal hi an tang mar thei hle a, season lai hawl chhoah phei chuan point kua ngawta table-ah te pawh sang fal hmanin mahse tawp lamah tlemin an tal buai deuh a, an champion leh dawn lo emaw tia ngaih an ni hman nghe nghe. Mahse Arteta naute hi champion tuma tuihal em em mai kha an ni a, mar takin an tho chhuak leh City in leh pel zuai mahse an beidawng duh lova, fak an phu hle. Champion phu ber an champion kan ti thei ang chu. Tihian Arsenal hi kum 22 zet hnuah an champion leh ta a, top pinnelna lianah hian tum 14 an champion na ni chiahin Premier League tih hming a put hnuah tum li an champion na a ni ta chiah bawk. Arsenal champion hnuhnung ber hi kum 2003 24 season ah khan a nei a, Wenger-a'n he team hi khati hun lai khan a kai hruai a ni. Hemi tum hian Arsenal team hian ropui hle a, Invincible team tia kan sawi thin kha ni hian English Premier League-ah tlawm nei lovin an champion a, hemi tum hian Patrick Vieira, Pires, Dennis Bergkamp leh Thierry Henry te chu an bon hle a nih kha. Thenkhat chuan kan la hre tlang theuhin a rinawm. Mahse anni khan UEFA Champions League title an la lo thung a, Arsenal hian kuminah hun tha an nei dawn thung a, English Premier League an chawi tawh phawt a, Invincible lai khan ropui thei dinhmunah an ding mek bawk. Arsenal Football Club hi kum 1986 atanga din tan niin kum 39 zeta upa a ni ve ta reng mai. First Division-a an champion hmasa ber hi kum 1930 31 season khan a ni a, team lian ni chho ta zelin mahse player naupang an chher chhuak a, tha taka an enkawl hnuah man to takin an chhuah tir leh thin a. Hei hi Wenger-a hun lai pawh khan an senna leh player dangte pawn an duh loh em em kha a ni. Wenger-a'n a champion pui hnu khan champion ni hmel hmu lovin hun rei tak an awm ta a, hun rei tak nghakin team tha pawl erawh an ni reng tho. Wenger-a chhuah hnuah hian Arsenal hian beiseina sang tak neiin kum 2018 khan Unai Emery chu an ruai a, ani hian ropuina ramah chuan a hrui thleng lova Europa League final a luhpui a, a chak loh pui tih loh chu han sawi zui tur vak a tam lo hle. Arsenal nen hian an intha then hnuin kum 2019 December thla khan beiseina sang tak nen Arteta hi an la lut a, Thuneihna pawh an pe sang hle. Transfer-ah pawh thuneihna sang tak an pe a, a hma an kalpui thin. Player chher hriam chhuah tir leh ang chi kha an ti zui ta lo va, hei hi an thatpui zui ta hle bawk. Mahse nomawi rawin a hip lutuk lova, 20 19 20 season-a FA Cup-ah an champion tih loh chu inchhuanna tur an nei lo hle. Mahse Arsenal lam hian dawhtheihna sang tak an nei zui zel a, 20 20 21 season-ah Arteta hian pariatna a nih pui a, hnih khat hnih hnih season-a pangana nih pui leiin ban te pawh an tum deuh hman rum rum. Mahse dawhtheihna nei lein 20 22 23-ah pahnihna a nih pui a, 20 23 24-ah pawh pahnihna nih pui leiin season liam ta khan an champion teuh khawp mai a, a tawpah talbuaiin pahnihna an ni leh. Vanduai a kal tluang ang reng khawp mai a, Arteta leh a naute season tawp lamah an buai deuh tlat thin. Mahse beidawng duh hauh lovin an ti trau trau zel a, Beila beinawn rawh tih ang deuh khan kuminah erawh teuh reng. Mahse beidawng duh miah lo tlap, Arsenal hian ropuina ram chu an chang ve ta a, a pass teuh lutuk tih aiah a tum ruh bawk a, A pasta kan tih ang deuh khanin an tumruhna leh an tih trau trauna chuan champion nomawi a neih tir ve leh ta a ni. Mikel Arteta hi a fakawm hle mai a, Arsenal team hi hmangaih takin a kaihruai. Arsenal tan player ropui tak ning coaching a luhchilh hnuah Pep Guardiola kaihhruaina hnuaiah coaching a luhchilh tan a, Arsenal hi pan nghal maiin tawnhriat tha tak pawh a nei lem lova, mahse ropui tak Theihna sang bik nei a ni zia tih erawh a lantir chiang hle. Arsenal team hi kum 2019 December thla atanga kaihruai tanin game 350 a kaihruai tawh a, tum 260 chak puiin tum 74 chauh a tlawm pui a, tum 60 an khingpui te inhneh tawk pui a nei bawk. A chak record hi za zelah 61.7 a ni mek a, a record hi a chhe lo hle. Tin nomawi hi lian tham pahnih a chawipui der tawh a, Community Shield nomawi pakhat a chawipui tawh bawk. Arsenal coach ropui, legend huangah an dah reng tawh a rinawm. Arsene Wenger-a'n Premier League nomawi pathum a chawi tawih rawh a la um deuh a ngai thung ang. Tihian Mikel Arteta hian record thar a siam chhunzawm a, English Premier League champion thei coach naupang berah pathumna rawn ni tahin, Tun dinhmunah kum 44 leh ni 54 a upa a ni a, pathumnaah insuan chhovin Jose Mourinho-a'n kum 43 leh ni 93 a upa a nih laia Premier League nomawi a lo chawi tawh leh kum 42 leh ni 94 a upa a nih laia a lo chawi tawh te chu a khum lo va, mahse, champion thei naupan lamah pathumna a ni zui ta a ni. Arteta chherhriamtu a pu ti mai ang. Pep Guardiola pawhin nizana an chak zawh loh hnuin champion team Arsenal chu a lawmpui thu leh Arteta chu a lawmpui thu a sawi a, champion an phu ber thu leh duhsakna a hlan thu a sawi. Pep Guardiola hi champion lo mah se a lehlam takah chuan a chher chhuaiin English Premier League nomawi a chawi thei hi a lawmpui tak tak pawh a rinawm. An champion hnu hian Declan Rice chuan thu thar a rawn nei a, Rice chuan ka sawi tawh ang khanin kumin chu kan ta a ni, ka sawi dik chiah bawk, a thleng dik ta hi ka lawm hle tiin a sawi a. An club legend Ian Wright pawhin mipuite hmaah champion hi lawm ve bawkin thil ropui tak a ni a, he hun hi kan nghak rei tawh hle, a phu pawh an phu hle a, Kan ropui hun a inher chhuak ve leh ta, Arteta hi mi ropui tak a ni tiin a sawi ve bawk a, an club ropui taka lo kaihruai tawh Arsene Wenger pawh a lawm hle a. Ex-Twitter kal tlangin he team hian champion an phu a an ti thei ta a, hun nuam tak hmang ula hmalam pan zel ro tiin a sawi ve bawk. Gunners team hian hma an sawn chak hle a, kum 20 23 24 season khan Point an thawk chhuak tam hle. Point 84 nen an champion zo lova, City chu an um phak lo. Kum liam ta erawh an tla hniam hreta point 74 an thawk chhuak a, Liverpool an phak lo leh chiah chiah. Kuminah erawh an in um tawk hle a, point 84 nei tawhin a tawp zanah an chak chuan point 87 nen season tawp chu an khar thei dawn a ni. Season kal mekah hian game 37 khel tawhin tum 25 an chak tawh a, tum nga chauh chak loh neihin tum sarih an khingpuite inhneh tawkpui an nei a, goal 69 khung tling tawhin goal 26 chauh an chhuah bawk. Season hian hmang tha hle. Hei mai bakah hian Arsenal hian record an nei nual. Kumin bikah UEFA Champions League leh English Premier League-ah goal chhuah tlem ber record chelhtu an ni mek a. An stadium hi hmang thiam hle hian Emirates Stadium-ah hian tlawm an nei miah lo bawk a, season tawp an khar dawn tih a chiang zui tawh bawk. Hei mai bakah hian double champion ni thei turin hun tha an nei mek bawk. Arsenal hi sawi tak ang khan English Premier League-ah game khat khelh tur an la nei a, a tawp zana Crystal Palace mualah an leng lut dawn a, hetah hian champion no mawi chu an chawi ang. Oliver Glasner khan Arsenal kan hlah khem dawn lo va, City tan emaw Arsenal tan pawh kan khel dawn lo tiin a lo sawi ro va, mahse hei an inhmachhawn hmain an champion leh ta reuh sia. Standing ovation nen an lo lawm a ngai dawn ta thung. Sawi tur a tam a, heti chin hi ni rih mai se, kar tawp chawlhni lamah te kimchang deuhin ka rawn dah turah ngai ta ila. Arsenal tantu, Mizorama Arsenal tantu zawng zawng te he channel kaltlang hian kan lawmpui vek cheu a, kumin chu inphu tak meuh e. Champion inlawmna hunah te pawh thlalak inlak chuan min rawn thawn ve ula tha viau ang chu. Channel lamah te pawh kan tarlang turah ngai ang aw. Nizana English Premier League-a City an chak zawh loh lai hian Bournemouth pawhin draw result an nei ve ta tho tihna a ni a, hei hi tuemaw tan chuan a lawmawm hle. Nizana Bournemouth-in point khat chauh an hlawh chhuah tak avang hian Champions League beiseina an nei zui ta lo va, Liverpool tan thu lawmawm tak a ni thung. Tihian Liverpool team hi pangana ai hniamah an awm thei tawh lo va, season tharah UEFA Champions League an qualify tih a chiang zui ta a ni. Nizana English Premier League inkhel dangah Chelsea lam pawhin point thum hlu tak an hlawh chhuak a, Europa League khelh phak an tumna kawngah an game khelh pawimawh takah Tottenham Hotspur chu goal hnih goal khatin an hneh. Stamford Bridge a inkhelain Chelsea hian goal shot tum kua an nei a, Spurs lam hian goal shot tum riat nei ve bawkin inkhelh pumpui thlirah team pahnihte an inkhel tawk hle a, Chelsea lam hi a vannei zawkah an tang ta a ni. Inkhel boruak tang takah hi minute 70 na Pedro Neto-a'n ding lamah ball kalh pheiin a laiah Enzo Fernandez atan a pe phei a, ani hian hla tak yet 20 zet a hla atangin veilam kilah a thlawh lut a, mawi tak a ni. Second half-ah hian Chelsea hian an nawr zui zel a, minute 66 na goal an hlawh chhuak leh. Pedro Neto chuan ball vawrh lutin a tha khawp mai a, Ding lam atanga ball a vawrh luh hi Enzo Fernandez an lo pet kevin a laiah ball hi a lir phei a, Andre Santos atan tawk chiin ani hian goal ruakah a pet lut a, Chelsea hian si hnih faiin hma an hruai. Spurs lam hian an nawr zui ve zel a, minute 73 na an si phawrh an rawn sut then. Pedro Porro chuan ding lamah box-ah ball luh puiin a laiah a lirin ball a cross a, Sarr chuan lo thai zauhin Richarlison atan a tawk hle. Ani hian goal ruak a awlsam takin a pet lut a, an si phawrh a rawn sut then. Tottenham hian goal khat an la mamawh tih an inhria a, nawr zui zel mahse goal dang erawh a luh belh zui ta lo va. Chelsea lam hi a zawna tum ruk zet chakni hmel an hmuh tawh loh hnuah point thum an rawn hlawh chhuak ve leh ta a ni. Tihian table thar berah a vanduai zawk atang Tottenham Hotspur lam hi khelh 37 ah point 38 nen 70 na an awm zui zel a, tla thut thei dinhmunah la ding chhunzawm taiin a tawp zanah an chak lo va, West Ham United an chak chuan Tottenham Hotspur hi an relegate dawn a ni. Heti lai hian a chak zawk Chelsea lam erawh khel 37 ah point 52 nen Conference khel phak chin pariatna an insuan chho va, Champions League an beisei nei rawh thi tahin Bournemouth in point khat an hlawh chhuah tak avang khan Chelsea tan UEFA Champions League beiseina a tham ral a, a tha berah pasarihna aia sangah an awm thei tawh lo a ni. Conference League khelh ngawt ai chuan Europa League chu a la sang tur a ngaih a nei a, a tawp zanah Brighton hi lehpelh an tum ngei a rinawm. Heti mek lahin zanin zanlai pelh sawm pahnih leh chanve inkhel pawimawh tak thlir tur a awm dawn a, UEFA Champions League hnuai chiah Europa League-ah final khelh a ni dawn a, Freiburg leh English Premier League club Aston Villa te chu an inhmachhawn ang. Tun dinhmunah Freiburg team lam hi German Bundesliga lamah khel mekin team chhe lo tak an ni a, Aston Villa lam pawh English Premier League-ah season thar lamah chuan UEFA Champions League khel turin an inpet tling tawh a, bon tak an ni. Team tha tak ve ve inhmachhawn tur an ni dawn a, inkhel hmuhnawm tak team pahnih te'n an chhawp chhuak tura ngaih a ni. Villa lam hian semi-final-ah Nottingham Forest an hneh a, comeback ropui lantirin Freiburg lam pawh Braga laka comeback ropui lantirtu tho an ni a, comeback semi-final lantir ve ve tu team pahnih inhmachhawn tur hi boruak atang phian tura beisei a ni. Inkhel result leh fixture lam chu kalsan ta ila football thulengah lut chho dawn ang aw. Tun tum chu Lautaro Martinez-a'n Harry Kane chungchang a sawi dan atang hian bul tan ta ila Lautaro Martinez-in Harry Kane hi a dah sang hle. Lautaro Martinez chuan tun dinhmunah chuan striker tha ber kan thlang dawn a nih chuan Harry Kane hi a ni tur a ni. Erling Haaland pawh player ropui tak ni mah se. A ni ai mah pawhin a tha zawkin ka hria. Ball control kawngah te, a teammate te tana tangkai kawngah leh ball sem kawngah te Harry Kane hi a chungnung zawk daih a, quality a nei sang daih zawk a ni. Chuvang chuan Erling Haaland leh Harry Kane te kan tehkhin dawn a nih chuan Harry Kane hi sang takin a la awm zawkin ka hria tiin a sawi. FIFA World Cup khelh mai turah Brazil squad-ah Joao Pedro koh tel a ni lova, hemi chungchangah hian ani hian thu thar rawn neihin lawm lohna a nei loh thu a sawi. Joao Pedro hi World Cup squad-ah a tel ve ngei kha a inring a, video lamah pawh an chhungkua World Cup squad an puanna an en lai te pawh kan hmu tlang ang a, khawngaihthlak hnup hnup tak a ni. Joao Pedro chuan Ka inkhelh apiang hian ka theihna zawng zawng ka hlan thin a, amaherawh chu kan ram tan erawh aiawh turin ka tling zo ta lo a ni. Eng dinhmunah pawh ding ila pawi ka ti lem lo va, fim tak leh puitling takin thil ka ngaihtuah chho zel bawk ang. Football-ah chuan hlim chang te, lungawi loh chang te pawh a awm thin a, Brazil aiawha inlan hi ka la tum reng dawn a, sang tak thleng turin anni pawh ka duhsak e, tiin a sawi. Portugal lam pawhin nizang khan World Cup-a inlan tur an squad te chu an rawn puang ta a, Portugal team hian an ram aiawh tur hian goalkeeper-ah Diogo Costa, Jose Sa, Rui Silva leh Ricardo Velho te an ko va, defender Diogo Dalot, Matheus Nunes, Nelson Semedo, Joao Cancelo, Nuno Mendes, Goncalo Ignacio, Renato Veiga, Reuben Dias mai bakah Tomas Araujo te kovin midfielder Reuben Neves, Samuel Costa, Joe Neves, Vitinha, Bruno Fernandes leh Bernardo Silva te ko bawkin forward-ah hian Joe Felix, Trincao, Francisco Conceicao, Pedro Neto, Rafael Leao, Goncalo Guedes, Goncalo Ramos mai bakah Cristiano Ronaldo te an ko bawk. Portugal ram team lakah hian beiseina kan nei sang hlawm em le? Fabrizio Romano chuan nizang khan engkim a rawn ti chiang ta a, Manchester City club enkawl tu tur chu Enzo Maresca a nih thu nizang khan a rawn tarlang ta kalh mai. Enzo Maresca leh City te hian inremna engkim an nei tawh a, Chelsea team lo enkawl tawh tu Maresca hi tun atanga rei lo te ah City hian an seng luh thu an puang ang. Kan hriat angin Pep Guardiola chuan City a chhuahsan tur thu tih chian a lo ni tawh a, tun atanga rei lo te ah Maresca hi an seng lut dawn ta a ni. Neymar pawhin thu thar a rawn nei a, FIFA World Cup-a inlan tura koh tel a nih chungchangah an zawhna chu chhangin a ni pawh World Cup-a koh tel a nih lai video kha kan hmu tlang ang a, a lawmpui awmzia kan hmu thiam tlang awm e. Neymar pawh hi a lawm hle. Media ten an zawhna chu a chhang a, Thil mak tak a ni. Thil thleng kha mak ka ti lutuk a, World Cup squad ah ka tel kha ka inring miah lo va, lo tel lo pawh ni la, ka pawm thlap ang. Amaherawh chu, ka tana lawmna thlen turin ka hming kha an rawn lam ri ta a, kha thil kha ka theihnghilh leh tawh ngai lo vang. Thil nuam tak a ni tiin Neymar chuan a sawi a, an ram chu ropuina ramah thlenpui ngei a tum thu a sawi zui bawk. Manchester United pawhin nizang khan thu thar an nei a, tlar hnung lam thuam chak an tumna kawngah Lewis Hall chu seng luh an tum dawn a, a man atan sum theh chhuah nual an tum bawk. Lewis Hall hi tun dinhmunah Newcastle United chuan an chhuah tir dawn niin a lang tawh a, United-ah kan hmuh a rinawm chho tan ta hle. Roma team a chhuahsan tur thu ti chiang tawh. Paulo Dybala pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, source rin tlak tak Sky Sport in a tarlan dan chuan Dybala hian English Premier League pan a duh thu a sawi chiang tawh a, amah duhtute lakah a inhawn tur thu a sawi. Dybala hi English Premier League lam atanga dawrtu an awm a nih chuan Premier League ah kan hmuh ngei a rinawm. Hetiang karah hian English football news in an tarlan dan chuan Gleison Bremer pawh United chuan sengluh an tum ruh hle a, a man atan sum theh chhuah nual an tum bawk. Bremer hi tun dinhmunah Juve lamah hian contract a la nei nual a, a hlutna hi Euro maktaduai 58 a ni mek bawk. United hian seng lut thei tak maw? Bruno Fernandes-a'n record thar a rawn nih rual chungchangah. Roy Keane pawh a rawn tawng chhuak a, Bruno Fernandes chu na takin a rawn sawisel. Roy Keane chuan, Bruno Fernandes-a lawmna hi ka tawmpui a, ka lawmpui hle bawk. Chutih rual chuan lawm a kim lova, a chhan chu Kevin De Bruyne leh Thierry Henry te a nih rual avang hian lawm tur a ni ringawt lova, kha thil khan enge a hlawh chhuah kan tih chuan engmah a ni. Manchester United tan i inkhel a nih chuan thil pawimawh ber chu record aiin trophy a ni a, chu chu a hlawh chhuak em? A chhanna ka pe ang cheu, a hlawh chhuak lo a ni. Player te rilru put hmang hi hetiang reng a nih chuan a tha dawn lova, record aiin trophy a pawimawh zawk a ni. Kha inkhel ah goal hnih an chhuah a, assist a nei a, record thar a siam a, an lawm em em a, mipui pawhin an lawmpui bawk. Kha thil kha mak ka ti khawp mai a, lemchan ang mai a ni tiin a sawi. Gary Neville pawhin thu thar a rawn nei a, Pep Guardiola a chhuah tur thu rawn tih chian a nih thut chungchangah thu thar a rawn nei a, Gary Neville chuan mak a tih thu a sawi. Gary Neville chuan, Tun maiah hetiang thil a rawn puak chhuak hi mak ka ti khawp mai a, match khelh lai a nih piah lamah khelh hma bak pawh an la nei bawk. Manchester City inkhelh hma zan a la ni zui. Chutiang thil chuan game a thlak hlawk thei a, khatiang news rawn puak chhuak kha mak ka ti hle. A nihna takah chuan kan inkhelh ve thin lai te kha han thlir let ta ila. Kenny Dalglish-a'n Liverpool team a chhuahsan a, Sir Alex Ferguson-a'n United a chhuahsan thu te, tun hnai lawkah Jurgen Klopp-a'n Liverpool a chhuahsan thu te pawh kha kan hre tlang ang a. Football khawvela hun bi pawimawh lian tak tak a ni kan ti thei ang. Amaherawh chu, tun hi a hun tak niin kei chuan ka hre lova. Title race a awm lai taka khatiang thil an rawn puang kha mak ka ti hle a ni. Pep Guardiola pawh a lawmin ka ring lova, City lam pawh hi an lawm miah lovang tihin a sawi. Jamie Carragher pawh Mohamed Salah chungchangah thu thar a rawn nei a, Mo Salah chu na taka rawn khak leh fawkin a thil sawi loh tawp tur a sawi thu a sawi. Jamie Carragher chuan Salah khan season a tawp hmain thil danglam mak tak a rawn ti leh ka beisei a, bawm ang zawngin sawi ta ila, bawm dang kha a rawn ti puah leh ka ring ngei a ni. Ronaldo-a'n Manchester United a chhuahsan dawna a tih ang chiah kha a ni bawk. Season a tawp hunah a chhuah hun velah khatiang thil kha a rawn ti turah ka ngai a, mahse a ni miah lo. He show-ah hianin kum hnih liam ta hma lamah khan interview a nei avangin, Mahni hmasial tiin ka lo sawi tawh a, tunah pawh tiang chiah kha a la ni reng a, mahni hmasial a la ni reng a ni. Liverpool tan kar pawimawh tak a ni a, Champions League pawh an la qualify lo va, Champions League an la qualify lo a tih hi nizan result awm hma kha a ni e. Hemi chungchang hi Carragher chuan sawi zui zelin, Liverpool chungchang chauh hi ngaihtuah tur a ni lo va, a chhan chu he club hi Salah FC a ni lo ve. Mahse vanduai thlak takin Mohamed Salah chungchang bawk hi a rawn awm leh thin tiin a sawi. Chelsea lam pawhin nizan khan thu thar an nei a, season kal mekah an player of the season ah Joao Pedro chu an thlang ve leh ta mauh mai. Joao Pedro hi kan hriat ang khanin World Cup ah thlan zingah a tel lo va, Hetianga rilru hah taka a awm lai hian Chelsea lam chuan chawimawina an pe ve leh ta a ni. Kum 24 mi Joao Pedro hi season liam ta han a che chhe lem lo va, inelna hrang hrangah tum 41 inlanin goal 20 a khung tling thei a, midang goal khung tur siamsak tum ruk a nei bawk. World Cup squad a inlan tur zingah koah tel ta se mak lo viau vang, a record hi a chhe miah lo. Arsenal team tana lo inlan tawh Patrick Vieira chu nizang khan thu thar a rawn nei a, media ten an zawhna chu chhangin Premier League season-a player tha ber ni thei tura a rin chu a rawn sawi a, mi tam takin Bruno Fernandes emaw Declan Rice hi an ni tur a ni tiin an sawi thin a, hei hi chu Patrick Vieira hian a pawm ve tlat lo mai. Vieira chuan Player of the Season an thlang dawn a nih chuan Arsenal team champion puitu David Raya hi a ni ngei tur a ni. A chhan chu season kal mekah clean sheet tum 19 teh meuh mai a nei a, history ropui tak a siam a ni. An game tawh berah clean sheet a nei leh phei chuan 20 lai season tluanin a nei dawn tihna a ni a, pui tak a ni. Hetiang hi ti leh thei mai pawh an awm ka ring lo bawk. Chuvang chuan player of the season thlan an ngai dawn a nih chuan A ni hi a ni ngei tur a ni tiin a sawi. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar dang an nei a, Eduardo Camavinga chu an seng lut thut mai thei niin a lang tlat mai. Mourinho-a'n Real Madrid a kai hruai dawn a, player thenkhat chu chhuah tir a tum dawn a. Chung zingah chuan Camavinga pawh hi a tel niin an sawi. Club thar zawng turin an hrilh tawh niin a lang a, Liverpool emaw United lamah a ni hi kan hmu ngei tur a ngaih a ni. Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Morgan Rogers chu seng luh an tum thu leh a man atan pound million 80 vel pawh theh chhuah an tum thu puan a ni. Morgan Rogers hi United lam pawhin seng luh an tum ve mek bawk a, Villa lam hian hralh an phal a nih ngat chuan club pahnihte hian an inchuh a rinawm. Heti mek lai hian Championship play-off lam pawh an ti danglam dawn ta a, Southampton chu hnuh kir an ni ta. Southampton hi kan hriat ang khan play-off an khelh tur mai bakah Oxford leh Ipswich Town bakah Borough te an hmachhawn tumin spy an tir a, hei hi thil tih chian ni taiin hrem an ni ta a, play-off khel thei lo tura hrem an nih piah lamah season tharah point li paihsak an ni dawn bawk a. Play-off final lut mah se, Middlesbrough leh Hull City te chuan an khel zui dawn ta a ni. Southampton hian hremna na tak an tuar ta tin a nih chu. Julian Alvarez pawhin nizan lamah khan club thar a zawm duh te chu a rawn sawi ta niin a lang a, team tawkin a tarlan dan chuan Alvarez hian Atletico Madrid a chhuahsan chuan English Premier League club Arsenal emaw Spanish La Liga champion Barcelona emaw French Ligue 1 champion lai PSG te a duh a thlang dawn niin an sawi a, hei hi Alvarez-a duh thlanna niin an sawi. Julian Alvarez hi Premier League lamah pawh kan hmu thut thei tin a nih chu. A enga pawh chu ni ta se, transfer thuleng hi a ngaihnawm chho zel tura ngaih a ni a, min lo ngaihthlut chak zel tur pawhin kan sawm cheu ni e. Awle, a ti chin ha tun tum atan chuan ni mai se. Thirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Arsenal an champion bawk a, tantute leh anmahni lawmpuitute vawiin hun nuam takin inhman kan beisei a, thu thar ngaihnawm tak te nen inhmuh chhoh chhunzawm kan tum zel anga like, share leh subscribe te pawh kha champion lawm nan min han tihsak ve leh zel tawla a tha ang e.